ole chibai ule tu huna hian Mizoram University nuaya UG syllabus geography subject remote sensing and GIS nuaya exercise ti tur GIS exercise ti tur kha tutorial ma sate kan lo en to chuan identifications of image rectification ti kan khoi to a identifications of point kan khoi to boka zaina kan khoi tu huna kan khoi tur chu linear features ti nia chu zaina kan khoi tu nia ti chuan tutorial ma sa kan en chuan kan hringa tuna karon ti lana hi ArcGIS 8.5 mangkhan kan khoi le dona tin hi georeference toposheet akhani ta ni georeference kan ti diksa thla pakhani ta a hei a hnuai hian en le chin taila adik le kha zut lai tang hian kan en chin kan ti kha ti chuan tuna hian tutorial ma sa khan point p kan soya tuna hian linear features kan soyanga don tutorial danga te po ti khan polygon kha kan lam bak dona kan mi identification b ka chuan linear features kha eng tiang in nge kan siamanga eng eng tiang in nge khoi tu ti akha uluk deuh kan lo en lenga tutorial ma sa khan asiam dan chungchang te thil chu sang sang kha chu kan soi fia to amaro chu sa na hian tutorial ma sa te en lo kan takin kan ka ti ang process tho kha kan khoi le tur chu ani ti chuan hemi toposheet a hi kan soita ang khan georeference toposheet ani tur ani ya ti chuan kan kan lak tur lai kha ta hianin hriat tur pawimawh chu identifications of linear features ania tin kan toposheet man ka hei hi ni ta toposheet a hi chu du kan rectify to sa kha kan mang mai do na tin kan area kha azau avaya zo wangin toposheet a kha ti hian kan ron then china a b c d e f g h i ang deuh hian ti chuan a lai hi akil veilam panga akil minute nga 5 degree square kha 5 degree square kha kan khoi do la ni hemi linear features na tura tan hian ti chuan kan chiat le tura chu UTM book kha kan han soi lenga tutorial ma salam te kan en chuanin ani dan punga kan soi to a ti chu zaina hian kan hriat tur poimo bi ka chu tuna kan topposite khoi tur hi 46 note UTM WGS 1984 a khan 46 note a omani ti kha kan ri ru lo hrila hi nikina a coordinate kan pek dona khan kan kan lo hriat the nan 46 note hi ti hi lo chin chila WGS 1984 46 note ti kha lo chin chila chaw me ti chuan kan chananga zoom in a hian kan kalanga zoom in atangin kan du lai tur kha ti hian kan zoom chuak dor ni ti chuan mouse mangpo khan ti thei kan ti a tin kan hriat tur chu control c mouse keyboard a c kha in met khan ti hian zoom po kha ti hian pen a aron chang dona kut lema ti chuan c met chung khan ti hian in mouse mang khan in pot son thei dor ni chulai chu atang khai na ni kan ti to kha ak tu la hi kan man tang khai don lo wangin kan x-ray anga ti khan alang zau deuh hlek anga ti chuan khi kan area chu 5 degree square ang kha kan ti to kha latitude ta 5 degree nia latitude ta hian 24 degree 25 minute le 24 degree 30 minute in kar ania tin longitude ta hian 92 15 minute le 92 20 minute in kar kha kan zo tur nia sani kan khoi tur chu kan soi tak ang khan linear features ti ni linear features identification ani ti chuan kan mu chian the nan ti hian kan zoom anga ti chuan ta hian line linear features chi sang sang kan nei a linear features kan soi chuan hei railway line te hi railway line ching takin ta hi aron in kham zu maya railway line a hi ti chuan chu mai pia lama chuan road enga masa ta kala hei an metal road akala metal road te hi akal boka ti chuan chu mai pia lama rivers kan nei ni rivers kan nei a tin stream enga mazat kan nei bok ta stream enga mazat kan nei a hemi hei area hian entaila helai chin hi ta chunglam pa hi hian rivers akala in abula hi metal road akal boka tin chu mai pia lama chuan metal road chhun tur hian hei an metal road tiang te hi ti hian akal ta ni line ho sang sang linear features kan ti chuanin heng
line a form thei tu ho line form thei tu ho sang kha ani maya kan ti tel du chon hei main power line kan ti electric line te po ti hian kal ro ani hei linear features a so thei vek chi kha ni ta a tin chi sang kha om thei ang chu amai ro chu sa din a hian heng rivers ti te streams an ti ho ang tak tak a hi chu tu nu na hian kan khoi man lo ani poin a chu ati dan kha kan thiam don thowa heng railway line a bikin railway line le metal road te hi kan khoi anga tin rivers a po alian a hi kan khoi kan tum dor ani hun hi te min du rei ve deuh hlek thin awangin thlai te kha chi thiam moi ti chuan zai na hian shape file a po shape file chi khat lek point a kha chuanin point identification of point a kha chuanin shape file pakhat kan siama khami chunga khan chi hrang kha kan thun point chi hrang benchmark chi hrang kan tilang kha ni ta a tuna ve thung ro i chuan thil chi hrang ani don awangin railway line te metal road te rivers te kan ti lan don awangin shape file po pathum a hran theuh kan siam ngai don ti na ni ta ni ti chuan shape file siam dana khan kan lut lenga ama khan kan soi to a shape file siam dana khan enge poimo kan ti akha kan soi to a folder a heta kan lo siam lo ka nga ti chuan folder kan siam lo ka khan shape file kan siam don ani ti te ka kan soi to a ama sa chuan a catlock hi ni ta ni a catlock hei catlock ti ron ta hi kan munga ta hian he tilaya drive pakhat khoimo drive ber chunga nge ni folder kan lo siam to sa kha kan famang do ta hi chuan in hei folder kan lo siam to sa wangin tutorial ma sa khan hemi lu da hi kan soya hemi ti do ti dan chalo chun tutorial ma sa kha lo en tamai ula rectify ti hetlai tutorial folder big a hian kan lu tanga ta chuan shape file kha kan siam do ani chuan kan right click anga new a kan kalanga ti chuan shape file a kan kal do ni ti chuan shape file hei hi lo pop up anga kan shape file siam tur hi polyline ani awangin polyline a po poly kan ti nga ti chuan railway railway ni wangin rw ka ti dona ti chuan khi headline hian ka ti nge underscroll hi ka man kan ti chuan space man lo tur ani hemi gis a kan thil sut lu re hian space bar hi man mi lo tur ani a space ang dewa la tir kan tu ni chuan underscroll hi man mai tur ani chu shift mi a headline minus an hmel le kha ni mai keyboard a chuan ti khian lo lang dona ti chuan point kan ti don lo a saina chuan polyline hei than tur chi hrang oma polyline hi kan thlanga unknown coordinate system le ni fa in coordinate system pek anga ya atira ka soitak ang khan WGS a khan enga kan om ti ka projected coordinate a kan kalanga UTM a UTM a kan kalanga WGS 1984 a northern hemisphere om kan ni wangin northern hemisphere kan thlang lenga ti chuan atira ka soitak ang khan 46 a kha 46 a kha kan thlang dor ani 46 no ta kan om wangin ti chuan hei lo in ziak anga kan okay anga ti chuan coordinate kan peta ni kan save file siam kha coordinate kan pe a heti laia coordinate to sa deposit eng khan a in mil turin ti khian a coordinate in ang kan mang ta ti na ni chuan okay kan ti nga shape file kha lo in siam ta ti chuan hei ta hi poly rw ti hi shape file kha ni ta railway line tur kha ni ta ni chuan hei heta hi poly rw ti kha ron ta ti chuan shape file pakhat che siam kha tok lo helai chuan chi thum kan zun don wa khan line chi thum railway line le metal road le rivers kan ti do kha ti chuan angai a bok hian ta hin kan right click le mai nga tian biwa angai tu na mi ang che kha ni siam dan tur chu poly ni le ta se underscore kan da nga metal road mr kan da mai nga ti chuan point aya polyline kan da nga ko unknown coordinate system om le ta hian angai ang che kha thlan le tur ani UTM a kan kal lenga WGS a kan kal lenga northern hemisphere a 46 not bok a kha kan zuk thlang lenga ti chuan adang te ne na in ang tlang khan ti hian
coordinate in ang tlang ro nong don te hi poly mr oma he te poly mr ro ta bo ka ni ti chuan pakhat siam kan la ngaya an siam le tur chu reverse kha ni ta ni ti chuan ngai ang chi khan ta hian niwa kan kal le nga shape file kan ti le nga ta hian polyline ani wangin poly kan da anga he hi chu in du chun reverse poti top thea railway te poti top thea mi hi chu kan du dan dan ka kan chu thea bar chu space da lo tur ani ti chuan poly ania reverse ani wangin ri ri kan manga ti chuan polyline bo kan thlang le nga coordinate kan pele do ani ma mi te coordinate kan pek ang che kha WTM WGS 1984 ni le nga northern hemisphere a chuan 46 knot 46 knot kha kan thlang le nga ti khian coordinate in ang vek opposite te nen tin shape file chi thum ka siap to tak te nen khan coordinate in ang vek kan lo mang ta ni ti chuan a ke tlok hi chu kan extend me nga ti hian kan mo chuan het laia bom eng te hi helai ke tlok hi han lak le mai thur ni ti chuan hi kan pot so nga ama ka soita ang khan c kha in keyboard a khan c me tanga ti hian cursor ki pen a lo changa nga kut le ma khan ti hian in pot so nga kha ka man chang kai em tur ni ti chuan railway enge khoi lai nge railway kan mu kan ti chuan hemi kan area chu kan zon tu chung bi ka khan railway kan mu dom chun chu he ti lai te akilami te chau hi ni ta ti chuan railway line bi ka ki kan digitize don ta ni chuan ama hi railway hemi railway hi tiang kan fakil ka nga editora kan kalanga start editing a kan chan dol ani ti chuan kan edit tura kha kan edit tura kha kan la khoi thelawa tutorial ma sa kan ti ang khan create features sa kan lu le don create features sa kan lu le photanga ta chuan ta hian poly mr ti te poly ri ti te poly rw ti te lo ta tu ta kan khoi tu ma sa pe chu poly rw railway line khani ti chuan ta hian voi khat kan click anga voi khat kan click anga hnuai hi construction tool sa ron lang ta eng tiang in nge kan edit don ti kha ta hian ron min ron zot ta ni min ron zot ta ni berang chu ti chuan line te rectangle circle ellipse ti te kha ong ta kan khoi tu chu line ani line ka voi khat ti kan click anga ti chuan ma kan soita ang khan kan cursor kha ron dang ta zak mai ni khi kut lem ti te fei lem ti te kha ni to lawin kan kan ti lang khi hetlai avar deuh lai hian kan cursor khi kan hmu thiamin ka ringa fei lema ti hian kan cursor khi cross anga ron lan to khin kan cursor kha an dung to ani ti chuan digitization kha kan chan thei ti na ni ta ni heta chang hi kan chan anga hei hi uluk em tur ania abikin line kan ti don hian ti pot pot thei ni lo wangin film khu taka a line hi zo angai wangin hei aya zoom na sa zoom in na sa hi kan mamo ani chuan kan zoom in ang kan zoom in nga chiang taka alan thei thleng khan full step ta kalina lang thei lawa katinga bo chuan ta hian zoom tu le ra hen kan kal mai ka ti hian ma kha ron lang le mai do ni chuan kan zoom thale khelai te che hi kan du don awangin lai kan zoom anga ti chuan aina sain kan zoom ange kian chiang taka ron lang ta chu uluk takin ti hian kan trace to do kan digitize se to do ni ti chuan line ka kan wa thlanga ei cursor hian eta ula fei le ma hin cross le ma khan ron om to ta ti chuan an ung to ti na ni ti kan start thei uluk takin hei hi a line hi zo tur ani du phei chuan hei ai zoom na sa po hian ala ti theia ambaro chu hi chu tutorial mai ni wangin accuracy asan lu thuk lo ko khadin ti khan c kha kan metanga kan c kha me zel tur ani c me lo chuan in po khan voi khatin ti khan ti kian c in me khan puta lo changanga in pot son de zel do ani keyboard ne khan chan ko pangaya digitization a hi chuan ti
chuan headline thleng hi ni ta ni tikin kan lo zo ta a ta hen double click mai tur ani tikhian kan ti lang nge tikhian kan double click anga kan digitize kan tu to kuna khan ti chuan hei hi tikhian alo in nge ni alo in mark tik thlap mai ni railway line tikhan kan zo de ra ti chuan kan kal le tu chu editor kan kalanga save edit ani nga ti chuan stop editing kan kal le nga kha chu ma tutorial ma sa kan ti che kha ni mai a ti chuan ni chu kan extra nga ti chuan rw kan ti railway line kha kan en chin nga open attributes table kha en na ni kha kan ti kha ti chuan hei kan mark anga khi ticket kan bo chiang ka ringa aronin mark ta chi ta kan ti bo le chin nga railway line khalo en le chin taw la ti khian aronin mark le na thap mai ni ti chuan railway line kan nei ta a shape file pakhat kan nei to ti ta ni ti chuan symbol a hi ta tang hian kan thlak theia railway line kha heta hian railway line anga kha kan jong the ni hei railroad ti te rail railroad multi track ti te railroad under construction ti te railroad abandoned ti te tuna chuanin railroad multi track a hi thlang tai la ti chuan heta tang hian a size het kan ti li anga ti chuan okay tikhian railroad chu kan zoom anga tikhian railroad a kha ron in da dona la lian tok lo ni mai thei a size hi kan ti lian teuh hlek ange tikhian khi kan hmu thiam ka ring tikhian railroad a kha ron lang tariak mai ni khi shape file a shape file kan siam railroad shape file kha ti hian kan zo ta pot ti na ni tikhan railroad kan zowa kan khoi le tur chu hei ta hi railroad a kha ron om tariak ta kan khoi le tur chu metal road ni ta ni metal road a kha kan ti le sin he metal road chu kan hmu nga hei ta tang hian a in tana he ti hian khi ta kal chhowa he ta hi kal zela he ta hi a chuak ta ni ti chuan chu lo chu he ta tang hian metal road dangin a ron join boka hnuai lam atang hian he metal road ani mo metal road tho ni a metal road dangin a ron join ta metal road pahnih kan nei dawn ni chulai te chu kan ru lo box la ti chuan a hma mi process ngai ang chiah khan shape file kan siam to sa metal road a kha hei mr ti hi editor a kan kalanga start select atangin ti chuan create features a kan kal le dawn ni create features a khan ta hian metal road a kha mr metal road hi voi khat kan click anga a hnuai eng tiang ni kan siam dawn alo langa line alo ni le ta ni ti chuan line kha kan thlang anga hei hi kan zoom ang in mouse khan in zoom to mai dawn nia ti chuan c in hmetanga kut pen a lo chang lenga ti chuan kan kan chun zom thei chu ni mai tang hian kan tana lenga metal road a hi ti hian uluk teuin a lang bak i lo thlen dawn a khan c in hmet lenga kut a lo chang anga ti kha ti zel tur ani main road bik a hi kan kal dawna metal road a te ho khi chu kan tero te khi chu kan kal lo ang a ti dana kha sanna kan tu hnu kan in zirtir tur chu ni wangin a ti dana kha kan thiam chuan a baka chu mani kan practice vek thei to dawn ani tikhian dik deuh ti dawn chuan zoom na sat anga ya dik vak lawa ti pot pot dawn ro chuanin accuracy sang vak lo tura chuanin a ti deuh pot pot thei ni ni saw highway 54 ani hei hi nakina a hming kan chin che dawn nia ni saw highway 54 ti kha non spatial editing lama kan khoi huna khan enge ni a hming kha pe ka ngai dawna chuan tikhian kan kal zel anga kutlem kan hmetanga si kan hmetanga kutlem a lo changa ti chuan kan kal zel dawn ni mouse a voi khat click keuh keuh kha ni mai a ti chuan a zo ta ta hian double click le tur ani ti chuan
kan double click anga si kan betanga kut la kan chat tinga ti chuan ki kan kong chu kan kong digitize so che chu hei a hring eng deuh hin pu in karinga ti hian al kal chho ta rai mai ta ti chuan editor a an kalanga kan save ang ti chuan kan la zo lawa an chia tura chu kan la zo lo ni chu metal rod dang an duaya hian hei pakhat aron kal ve kan ti ka hei heta hian aron kal ve tu chu stop ma khan stop ma khan kan save ko danga hei kan save thap ko ta ti chuan kan ti le don hei hei lai lai hi kan fathang le mai nga ti chuan kan zoom anga metal rod dang kha ta tang hian ti hian kan digitize le mai don ni accuracy level sang tu chuan zoom in ti na satanga ya tu na hero chuan kong hian ngil thata wangin ka zoom in na salo ani tlang pui lan theina tur ani ka chuan tun bi ka hi chun kan tu to ka ti chuan ein to na lai tur ai chu kan zoom ta dewanga ka hi va si che ta se ati kan double click ta ni kan double click ta a ti chuan editor a kan kalanga save a kan kal lenga ti chuan kong dang e kong lian dang metal rod to lo wangin kan stop to mai do ni helai kha chu stop editing kan tinga ti chuan kan hriat le tur chu a hma mi ang che khan anon spatial kha kan endon ani anon spatial kha kan endona chu yom je chu hei mr metal rod kha kan right click a open attributes table hei pahnih alo lang ta ni pahnih kan ta lan tak ang kha ti chuan kan ti lang anga pakhat a hi hian hei nisu highway 44 so kha chu ron lang ta a ti chuan aron zoom tu kha chu hei ta hi ti hian aron lang tarai mai ni ti chuan metal rod chu pahnih kan nei ta pot ani ti chuan kan la zo lawa kan khoi le tur kha reverse ani reverse ani ya hemi main reverse si kan khoi nga bak chu kan khoi don lo ni hemi stream zong so kan khoi don chuan unin min dai don si lawa hemi reverse a po hian khei tia langa chu double line angai ta ni heti nga chu na poi thak em mai chu double line hi highlight angai thin ta chu chu a boi thak deuh lek chu na voin tu na hi chun line cheu kan khoi don awangin double line ti lang kher loin single line khan kan kam tir mai anga editor a angai ang che khan start editing ani nga heta ri poly ri kan click anga ta line a khan line a khan hian kan la mai anga ti chuan a lai tak river lai tak zel a hian kan kal tir mai do ni na thawna tur ang tak tak chi te research purpose a ero chuan ti tu na rivers kan la ta na hi chu a lak tlak lem lo ti he kan soi du a tuna ero hi chuan a ti dan kal phung in zirtin a mai ni wangin ti hian a luan dan tur kha a luan dan kha kan ti lang rigot ani a lai zel a hian kan lam enga hi chu hei braided stream te pawh awma nakina research tak taka chuan king te pawh khi a braided lai te pawh khi chin chiah vek kha ngai a river minerals zung zung a hi kan kal pui kha ngai de tin oxbow lake kan han ti ang chi te pawh a chhak a khi awma kan hmuhin ka ringa ma chu tuna hi chu kan kal pui hman lo ani kha khami big ka chu rivers chauh hi kan khoi dawn awangin tichuan hi kan area to kha lo ni ta maro chu a chhak deuh lawka a lu le tho wangin kan datlang mai nge kan area pawna a chhuaka ti hian kan lut le chiah ta chuan tlem te ta hi chhuak le a aron lut le tawh a chuan ta hian double click liang kan double click lenga chuan kan zoom out ange
tikhian apol deuh rai hi kan hmuin kan a hring ani chu a hring deuh rai hi kan hmuin ka ringa hei heta tanga heta in tan te hi chuan hetlai hi tawpa khi kan reverse a khan ta ni chu reverse pakhat che kan tih lan dawn awang khan editor kan kalanga kan save anga editor kan kal lenga kan stop tok mai dawn ni tikhan kan digitization big chu tikhan kan zo de ra amai ro chu tutorial masa kan talan ang tho khan heng ho hian hming an nei anga ya chumi lai chu kan khoi le dawn ni ti chu an hei kan highlight anga tuna reverse big kha ta hian symbol sang sang awm a helai hian kan duh chuan kan duh tu kha kan thlang thei a tin highway hi ka hmanga kan ti pawl deuh thung anga reverse an khan ron lang dawn a ti chuan lian deuh hlekin kan tanga tikhian reverse chu tikhian a ron lang ta mai ni symbol kha kan thlak awangin ti chuan road a kha kan thlak lenga metal road a kha metal road highway te chu sen thin ta 5 vela kan tanga ti chuan khi tikhian kan hmu thiam to in ka ringa thil chi hrang hrang hemi kan area chhungah hian linear features chi thum railway line heta hi awma ti chuan hei road pahnih kan nei a road pahnih kan nei a ti chuan a dang leh pakhat chu reverse ani ti chuan linear features pathum a kha kan saw tih thei ta tih na ni a amai ro chu hming an nei angai kan tih kha a hming khan nei ve ngai a hming a kha non spatial editing hmang khan kan khoi le dawn ani chu pinzel tan po poimo dawn ti chuan he railway line a hi NF railway North East Frontier Railway tih na ni awm tak ani NF railway nia chu a hming kan pe dawn ani khoi lai nge ani tih te kha a hming kha nei chuan kan pe dawn a chumi tur chuan ama kan tutorial hmasa kan soi ang khan ama hian kan lut lenga attribute atangin attribute atangin eta hetlai table option atang khan hei kan voi kan click anga add field ta kan kalanga add field ta khan name kan ti dawn ani name kan ti nga ti chuan a hming kan pek dawn awangin hetiang ho hi thlang tawh lo in short integers tih te ka tiang thlang tawh lovin text kan thlang anga a hming kan chu lut dawna ti chuan ti lai hi lo in siam ta ni ama khan a ron in siam ta hi name tih kan chhut lo kha ti chuan ti hian tutorial ah khan hmasa khan kan soi tawh a hei ta hian engmah la chhut theih lowa chhut thei tur chuan editor ah bawk kan kal le ngai a editor atangin start editing ah ti chuan ta hian kan chhut thei ta ni ti chuan NF ania railway NF railway in tia ta hian space ang kha kan dah dawn chuan kan soi tak ang khan shift kan hmet anga minus kan hmet anga chu underscroll ang khan lo kalanga ti chuan railway ti kha kan chhut mai dawn ni ti chuan editor ah kan kal lenga kan save anga editor ah kan kal lenga kan stop le mai dawn ni ti chuan khi a khoi thei le to lo wa ti khan a hming kha railway kha enge hming kan ti chuan ta khian digital form khan alo in save frame to dawn ani ti chuan kan kal le tur chu road ah kan kal lenga hei an do tin kan kalanga ti chuan road kha tuna mi ang chi khan attribute ah kan kalanga ta hian chuan road chi hnih kan nei ni kan hriat tur chu road chi khat chu khi tuna ka highlight ang khian ta ong kal rik ang khian a ron awm a road dang le chu tuna ka highlight hei hi ni ta ni approach road a kha ni ta ti chuan ta hian a hming a kha kan pe le dawn a tuna mi ang chi khan eta kan kalanga tuna mi ang chi khan ani mai table option atangin add field ta kan kal lenga ti chuan name tho ani a hming kan pe dawn ti chuan text kan thlang lenga ti chuan ta hian alo in siam a hei a ron in siam le tawh ta a ti chuan ta khian a hming kha kan pe le dawn a hma mi ang chiah khan editor ah kan kalanga start editing ah ti chuan helai hi lo chhut le thei dawn ni ti chuan hemi bik a hi ama kan soi tawh ang khan lo sin chhiaro ka ti ang khan so highway 54 ania ti khian NH NH 44 zo kani NH 44 ti khak ti king kan chu bai anga ti chuan hei ve thung ero hi chu a hming kha kan hrelo ta antinan NH 44 ron zoom tu kha
aming ta hin kan hret chi lawa kan phuah chop chinang NH44 entinan A te lo ni ta se NH44A ti kam hing kan pe a ti chuan editor atangin save edit a editor atangin stop editing a ti chuan mi te pani hian hming alo nei le ta ni NH44 kan highlight chinanga NH44 chu hi lo ni ta ti chuan NH44A kan highlight lenga hi lo ni ta ti kan hming pani kha kan nei ta a ti chuan adang an kal leang an kal le na tur chu reverse ani reverse hi enge hming ka repeat chi lawa kan langai river ti nia hi among lo mai kan en sin nge hming te hin je ka langai river ti nia hming kha kan chen chen mai nga river kan kalanga ngai ang chi khan eta kan kal le do ni add filter kan kal le nga name tho ni ti chuan text kan kal le text okay ni hei lo in data a ti chuan kan le engba kan la chu thei lawa editor kan kal le nga start editing atangin ta hin kan chu le do ni langai underscore r kan ti nge langai underscore r ti chuan editor atangin save edits ti chuan editor atang bukin stop editing kan ti le do ni ti chuan kha thil pathuma kha kan nei ta a ti khian linear features kan area linear features chu ti khanin linear identifications of linear features chu alo zo le ta chu ni moya amaro chu tutorial ma sa identifications of points a khan kalau soitel lo in shia ta la thasi ka du ta ka chu heng ho hian hming an nei ta ti hian an hming a khata lan ve tha in ka chia an hming ti lan dan ha kan soi dor ni enge an hming a ti kha ti chuan ta hi kan kalanga kan mani te foi tik ta right click nga an hming kan ti lan don chuan properties a kan kal dor ani boi bera hi properties oma ti chuan railway line bi ka khi enge a hming ti kha khita hin ka ron ta lang dor ani hei ta hian hi aron pop up anga layer properties hi ta hian symbology a kan kalanga symbology chu khi ni ta ti chuan kan kal a hming kan ta lan don chuan label ani ta ni label sa hian kan kalanga ta hi voi khat label features in this layer ti hi kan tikanga ti chuan engber nge kan label tur kan ta lan tur kha ta hian ama khan i attributes table kan ta lan khan non spatial data ka ti lan khan lo munga fid id te ni hei name hi kan siam chop kha ni ta ti chuan hei ama hming kha ni ta ni chuan chu a size of te ka kan thla ka nga hei chu du man thei area black kan bold pokanga ti chu apply ka tinga ti chuan hei heta hi in hmuh theih ka ringa NF railway ti kha te hi ron inject ta kal vai ni kha software kha lama in aron inject to mai do na ti chuan adang kha kan ti le chhin ange road road ho kha properties akan kal le ang metal road kha properties akan kal le nga a pop up kha kan khak le nga chuan a hming a kha ti hian label a khan ron lut ta nga la voi khat ka ti to wang kha label a khan kan lut le nga label features kan ti le nga ti chuan name book a kha kan thlang nga ti chuan ta hianin entinan a lian deuh hlek lang thei to khan aerial board kha kan ti le nga aerial black a kha kan board pokang apply ti chuan khi kan hmu thiamin ka ringa National Highway 44 ti kha ron lang ta ni ta hi ti chuan ta hi National Highway 44A ti po hei hemi road ta hi a ron lang ngal ta ni ti chuan chu tiang chi chuan reverse reverse support properties a kan kal le nga
chuan labels kan ti kan nga name boka kha thlang lenga chuan area black book hi kan ai dang vekin kan da mai nge 14 kan ti nga black bold ti chuan hei a river ming kha te hi lo inject ta ni langai river ti kha ron inject ta kal ve kha kha a nge ni ang ki da po a final a khan a ti lan da na kha ani ta ni ti chuan kan save da tura khan kian ki chiang takin aron inject zela kan zoom in le kan zoom out a zel khan au na ki chu amain automatic in aron in sun ve mai do na ti chuan ti kian an mani form pa ngai kan data a kan save da tura khan buka khan save as akan save as akan kan lenga ama kan soi tak khan ke chu hei lo save sa ka nei wangin ama ni ka tin ka save top do la ti chuan kan save do da tura kha kan soi nga ti chuan kan soi the kan soi kan mang hil mi lo tura chu dot mxd khitlai a kian file name akin lo inject lo ti pon dot mxd ti kha kan chua keyboard atangin dot mxd ti kha kan chunga ti chuan kan save to panga nakina kha kha kan hong le thei huna po tutorial ma sa kan en chuan kan hon le huna po angai ang che kha aron in ngening aron in pop up to do ni khalai te kha kan soi du a to nai ro chu ke mai chun save ka phet top ringo tanga ti khan ama ka lo save to sa ong wang khan ti khian ain save to ta hei hi lo ti bo dei po ni la ti hian kan remove chinanga lo remove te po ni la he tlaya kan save na folder a khan kan fel la chon hei tlai hi engkim kha lo in save to ta a ti chuan du chuan hei hi ti hian add angin kan ti lang le thei ta ni ti chuan polymr hi ti hian kan thlak lenga ti chuan hei major road kha metal road kha ron lang le ngal thop the ti chuan digital format in hei a in da tha thlap to a coordinate dik sa thlapin let long value dik vekin hei chu ti hian a in da tha reng to don ani ti chuan kha zonga kha identifications of linear features atana kan soi the to chuni ro se ka lo me